tula Mizoram thil lar belle soi lo ber pol chu nga kala model veng road toy khat na ve leka helai dawr thalu tuk mai hi lo oma thirbel le tumin ka kal dona ni tura hian thirbel tia thil kan ma mo wangin ka le dona chuan an thil zo hi atlom ti ka khira wangin ka pan ve roi ani never on dawr model venga mi hi ani ome a lar vet khop mai social media khela lo rem khop maya ani hian in chung bungraw te hele home appliance rang TV fridge washing machine le adang te tlawm tlawm Uchuak in an zuar ani tin hey pona po hedan lo tara up to 80% offer ani up to 80% over samua thil zor ang vel deuh tho kha ni chumo apui rem khop poya ti chuan an thil zor te ma soma photography a hian noi khat sing ko velin en to a hi en thok chin te la la en lo kanam takin oven hit lom khop mai oven du tan chuan in hei sanga sang ruk man don khat tura hian sang thum zaruk som nga ni hei hi kan dawr kal function frame ka discount ni la heng te po sing khat sang ni man kha sanga za sari chawil le thei dona thale mai a heng te po bakilang te boya sing khat sang sari man don kha sang sari zakoi na le thei ni hi thale mai hian in thingtlang lama te an lo thlir venga ma mon om chuanin an on dawr ngei chu garin in never own company kan ni ta mo chuanin om zia mizo set thiam dan tur chuan Amazon ang hinita ti man hi marketing company kan ni ta chuanin state chang hen ton kan in bun to ta Mizoram hen pakhat kan om beta north east hen ama sa weber kan ni ti ani tumo India ra ma tlom berang em India ra ma ke ni ai tlom chun la om lo tuna si chon mo ava tha anom thei chu kan ring chi lo ta te ang chu ne mai Amazon te ne hen kan price chu ein Amazon a kan price claim in tlom chat na chan chu Amazon chuan an ship chhoi la nga ya pen India state chang chang ke mani chu kan ship chhok to lo ta mun le muna physical store ni la han to le chat ta mo hey on fridge te hi side by side chi ha sing sari sanga man kha singa sang rukin ang zuar lok le maya Samsung le hal kalta da thachi mo sing ni le sang ni sang thum man don kha sing khat velin hey in tha thiam mai em sing khat sang rukan ya sang rian zanga oi salama har sanna nei ta churi hlai hi oi salama har sanna ham ti la budget mil khala le thei ni chu hela hian khatiang ve kha nia aturu khop mai never on company never on tora tiang khop khan thila tloma ti chuanin he video hian ka wa comment ve ngeng hia lo thon deuh mai ka ne enge mot tak he hian ron thin chuang nge ka ringa ei ka wa comment dan ni enge he thil hi ni eng company nge ni ka riat ma hawin he video ka wa mu tira ka comment ani dili ni thum ve la liam toin ka ai like polom no la ni avaro pui emo thil inti tlom se khemi pui te ta na lu ani ma kan son ve zele mi zo te po sum dong hawin len chil rup em long chu mo ka tia film thu in hi ka wa comment ani ti chon he tiang thil lo tho na nge khan tun na ya he thil inti tlom siak ti mai tiang samu dora te po khati khan 70% discount nuwa te cheng zangai nan dor thil te an ti tlom le tun na ya tiang a he kan thang har chodon ni na langa vai ho in dilo diwali discount an nei chur theilain Mizoram Christmas a thil kan ti to thin kan tiang si te kha soyom thina heng te hi are acho ngei bei seyoma hamaro chu thil inti thil tlom bi kami nan ti te tin thil na tho re tang chi rang te henga hian apo langa malak ang chi hi na om le thina ti chuan he thila po hian tiang hian thu chu aronom ta eng po ni se kan en ho se langa enge dik lo ti te kan en don nia mun rang poster ania bengwarna mi hi kanan la chuak ange home appliance distributor ten soifia Mizoram Home Appliances Distributor Association MHADA association angin nemo manlak chuan thu chua siamin tunlai hian YouTube le social media kaltlanga home appliances bungraw brand rang
Sony, LG, Samsung, Godrej, Haier, Panasonic, Lloyd, Whirlpool, IFB, etc. te tlawm taka discount na hral the anga inzuar anom mek tian tar lang hian mipui ril ru akai hroi diklo dona kan hriat awangin mipui te hnena toifel taka thilom dan soifia nge tulin kan hria ani anti MHAD tarlan darin home appliances Bungraw mantloma inzuar mek te hi company hriat puina anilo an Bungraw zor hi warranty om lo baka authorized service center ten service an pek ngai lo ania hetiang Bungraw te hi siam fu tok lo wanga company zor tlak lo an ngai ten ni baka a phurna chia omte ani authorized service center ten repair tlak lo an ngai le warranty period a customer te leito defect awm wanga return le te hi company ten mantlom taka an tiral ani awangin hetiang Bungraw te hi mantlom te a hral chua thei ani thin MHADA chuan a him tian hriat chian sa le mipui te point hun rei tak kan rin tlak ani ti in hriat to dawr zel turin mipui te ngenin company te hian an brand image le reputation an ngai poimo em an kutsuak te hi a thatok ani ti le rin tlak ani ti hi mipui te hriat tir an tum hle hemia tan hian film khur takin hun tam tak le sum le pai tam tak sengin ma an lama sa thin ani anti distribution le retail channela hral chhuat tlaka an ngai lo te chu vendor rang tlawm te in an hral chuak ti ta langin MHADA chuan hek second hand zuar tu te hian a rem chan anga an part te rem khoma mipui te hna zuar ko le an nia wangin company le authorized service center te hian warranty le after sales service a po bon phur du lo nge ti in brand image le reputation von himani theinan brand zong hian hetiang hian ro man an siam sa thlap thin ni in an tar lang MHADA chuan manto uchuak le hlep tamlut tuka distributor le dealer ten thilan zuar anga pu ani hi poyanti thu ta langin thil hriat chian tok lo wangin kan thil hriat chian tok lo wanga kan ngai company zong hian retailer hral chuana tur man retail price hi India rampuma an bituk vekani heng price te hi dealer tina en thei vekani a trade defective product company in azor tlak lowa an ngai tlawm te scrap anga hral ani to awangin serial number te po company record atangin pai block vek ani to awangin service center lam hian warranty le after sales service ma an lak sak theilo mipuin Bungraw rin tlak le thazok an leizel kan du'a Bungraw rin tlak tok lo le a an tor theina tur thil awm hi thalo kan tia soifia thuai tulin kan hria ni anti tichuan LG lampun ting hian attention tunhai social media le YouTube channel then khata kan huangin home appliances mantlom taka zorna omti kan muthewanga heng Bungraw te hi in lo lei palani chuan LG authorized distributor for Mizoram Noya servicing chun LG servicing center for Mizoram hian servicing le repairing an khoi sak thei don lo ani tikan in hriat tira servicing center lampo LGAS emin hriat tirna apek tongin heng dawr atanga lei Bungraw te hi khoi sak thei don lo ti kan in hriat tir hang vel kha ni tichuan again never on chuni ta tichuan internet lama search sila ting hian lo lang tuar mai ni company ang dewin ting hian lo langa 80% offer new and original unboxed product 1 year warranty ai ti ko mai ni hi mi zo tongin thil thar le original unboxed product hi hon to sa tina ni chu 1 year warranty kum khat chung warranty mani tichuan tiang hian chiang zok dewin a hranin hanen le taila unused laman lo unbox phel lo la phel lo te tin athar angchia not refurbished siam that ani lo ani mo a cheto siam that chei hnum le a azor chuakha ani lo tin an saita hen an tar langani this one about us hen kan ena hengi an ni na chiang takin an ziak turanga yang never own is a premium brand associated with the e-commerce and branded electronics and other household items which either have been directly product from the OEM under the excess inventory category or unboxed items returned by the customer on leading e-commerce portals. And these items have never been owned by anyone and are unused but may have their packaging unboxed opened. We have an extremely efficient
ole po che chiar wak khan ziom ber lawin ka hria ting hian hei chir thing kan na thowa zia hi soi tai la never on thi premium brand tania premium tlak brand tania thil chi sak sang in chung bungraw thil sang te ania heng thil te hi online manga cha to te ani hloma customer te na an hon to te an thleng le te an hon to an thleng le te chumiom je chu a rong an du lo wang te entinan thili lo cha chumi rong chu i cha bungraw i rong du lo zong te lo thlenga tin a size te i du lo zong lo thlenga Flipkart ani mo Amazon ate i cha chuan i thleng le thei zel ani khang tika khati ang thil i thon le te kha ani tina ni chu ti chuan he thil heng thil ho hi tu mala nei ngai lo tu mala man ngai lo an ni in nei ve fo in karing thil in leya bungraw in cha in du le du lo in han en phota in du le lawa in return le uluk takin in en kol thin khak ang chi te tin emo wanga in thleng le te kha alo ni thina ti chuan heta an website an mani in zia dana chuan eng thil dei lam han ngai lo thil thavek la khoi dang lam lo tin a chia a om lo an tia heta association lamin home appliance lamina an ron soi home appliances association lamina an ron soi dan chuan heng te siam that le a che siam that le chop to ania chu wang chuan a rin tlak tak lo ani tin an ron soi amaro chu an mani in zia dan an website a an thu zia ka chuan ani dan chu thil tha amaro chu customer tenan du to lo tharanga zor chua le tak tlak to lo chu wanga tlawm tuaya an zor chua le ani nan soita ani hi adik ngei porin nomani ti chuan distributor sang ten warranty an mani na che siam that chungchang ten ti thei lo thu an ron tar langa hemi chungchang a hi chuan an dem mom mi lo ni a chan chu heti anga tlawm uchuak an ret wa che thei turang chi te tin company heti anga thon le to mi puina an lo khoi to ti mai tiang khati anga ni wang khan ngai anga hral chua thei ni to lo wang hian heti anga distributor tena an lo pom lo hi chu kadem ran mi lo ni an ti tur dik tak te po an ti din ka hria amaro chu kan zorama hian ti te ang kan mi zorama hian home appliance ani mo lir thei chung changa ni mo har san na to hian servicing center pan hian lo makim mo khop mai abik takin lir thei chung changa tengat phei chon home appliances a phei chon kapan mangme ulo ani thara miron milo thleng thei hlau te hian nei thina alo mom thin khop mai warranty chung changa chuan amaro chu pan hi mitam beri chuan kan tivak lem lo ani tin warranty hi kan chor tangkai thiam lo kan chor tangkai thiam tok lo khop pai mi zote en hemi konga te po hian tran kan lak thar angai viewin ka ria kan pe henge kan pe lo chan te po hi chan thata ka om ni na langa amaro chu kan soi kher lawang in rilruin in shiat vek kha ti chuan aman chungchang te distributor te na an red zor chungchan thil zor chungchang te hi chu ani khop maya company hian hral chhuat theina tur re thi an bituka over taka to uchuak taka lo hral hi chu thil ti chi po ania don lowa a thei po theina rin om lowa amaro chu online ate Amazon ate Flipkart ate cha thei man zo ka cha thei te tam takalo om to wangin heng te po hi mi tam takinan bor ta deu ni na langa amaro chu keima big chuan a mun nge ya voleya vo phur ho nge hi a hlu ka te cha hi chu ka ngai hi tha lei thei tlat lo thunga chu tiang vel chu ka din hunani keima chu ti chuan he tiang hian tlawm tak main mitin ban phak kan nei phak lo tur ngai te kha kan nei theina turin never on te hian meron chop chu sakta ania engtinge kan ti ta kang bungraw home appliances association te chuan bungraw chia siam that le te ni e ti in an ron soya amaro chu electronic steel hi leifu lo ka ri al khop mai ti fu lo chuan to ber bur thade u deu po hi kar khat thakhat dai er or chote ni theya ti fu thung chuan lom te poi ro tak kol the ni chutiang che chuan an mani website an in zia dan nena en chuan never on te hi heng hi thil tha nia siam that chop ani lowa chuwang chuan thil tlawm ani atlawm em ani ni lo lei sual pon tha na lo nge ka ringa cheng noi tel man kan man phak be lo tur kha he ta sing riat vel ten alo lei theya he chu ai tlawm fe te pon alo lei theya chung nge chu lei sual pon tha na lo deuin ka ringa tin lei fu phei chuan a fu don view in a riata an mani in zi ang ani ngat phei chuan warranty kum khat ala dei phei chuan a hlu ani mizo te tan hei a hlu tuk dona hei hi
dawr hre pha aloila ka ti khop maya amaro chu kan du thlan na ni se uluk takin ngai tu na siamila uluk takin thlangila athat le that lo te sin ka tiang khan tila thil tlom na hi chu a hlu ka ti khop maya hi dawr i thin rik pha lo tengu i dawr chur tengu servicing chungchanga te chuan hei fridge siam thiam te tv siam thiam te le adang te po electronics bungraw siam thiam hi ko turan tam maya tin pan tur da na tur atam maya hemi hi chuan imang ang lo tengu amaro chu hemi wanga tlom wangor ngora kan leya kan ti fu ta lo ani poin i vui lo ngam ve thung tengu ani na om dan chiang taki sheila ti kha e chuan ka du dan ani thil in ti tlom siak le he tiang ang chi hi thil tlom taka kan lei thei bungraw tha alo ni ngat phei chuan hlu ka ti khop mai ti chuan thil pakhat kan soi bele du chu thil man tlom mo in ti tlom siak te hi war chho sawila discount run puite mi puite na an hlok theina turtin atira ka soi to ka thil man sang ani thil man tlom zo ka mi nan lo ti hian hetianga tuna thu chu hi ka soi chan ni lo ni chona that lo an ron soi fi ani maya amaro chu po langa malaka thil man ti tlom bik te volen chil ang chi te khang te kha om to lo se ka ti khop mai tin hei samu dor kot kan huan dor thar kot ania mania an bungraw te 70% an ti tlom nuwa cheng zanga in an bungraw zong te an han zuar le ania anni hi thil bungraw thatak tak thomna thatak tak zuar ani a kepon ka dor thina mitam takin hei hemi chungchang an soi zui na hen he tianga lo wa in line lo wa om khoma za thlak ti zong in an la thina amaro chu thil man to ringot le hi aza thlak fe zo kani kan economy kan ramdin hun le khosak san dan te san chan he tiang wang hi ni thil man to ringot kan buai pui kan ngai san wang hian ani thil tha si tlom si ni jong kan in chu hut thut jok tur ani ramdanga po chu ani dan tur tho ani chuwang chuan hemi hi thil za thla kan ni lo ti hriang u kan thom no te to zok tlom zoka kan lei thei thuai hi ai tlom zok zela christmas ate kan lei chho thei hi thlak hlelom khop pin ka ria amun nge ya lei cha chop ngai sang vak lo chi tan phei chuan in ti tlom siak anga hlelom khop mai weina tan chuan du tok phatang